a hmeichhe pang tha tharangin a soisa aziak tu Joseph LR Kop changte hmeichhe pangte kumngami a tha awanga tan in bangzut mek Mike Briger chuan atan in pindan tongpui pa hnena chuan a hmeichhe pangte tha April zone si tharawin atlo thin thu le alo soi sak thin thu a soi chok te mau mai he thu hi court paper a po zia lu ani nge a ma se he thu boi chai lai hian vantlang hriat tura puanzar ani lem lo thung HMP Manchester lung ina bike gara tan pui pa aming thup chuan bike gara hian tharang ni nge ya hriatin zana atlo thin thu te tharau chu a hmeichhe pangte ti hlum April zone tha nge ani a hriat thu le tharang dang mi pa pakhatin aron roi thin thu min sila himi chanchin min sil lai hian a hmela zamna na satak alantir nge ani ti in asoi ran talna ina na thoka izong thin mark bagara chuan kumsumli pariat mi ani lain October sang ni le som pani khan machine let powens atangin April zone chu rubovin athat zuita a me sang ni le som pathum khan kotin he tual tha thubuaya hian thiam lo chantirin damchung lung intang turin achung thu arel ta ani baikra hian ti pal thil thu liawa April chu chil ani thule achil nu po a zu arui e ma wanga thil omdan po engma a hria zuita lo thu in athil ti chu alo phave boka ma se kotin tual thattu ani wangin thiam lo achan tir da tho ani atan pui pa hna a hril zel dan chuan right gara chuan ti pal liawa chila thi zuita ani thu te police te hna a thiam thu a soi cham chi po a an oi sak du lo thu le atopa tual tha thu buai an ortir ta di in min shil bike gara hian a mei cheno pang thiang hlimna ati borban sak mi alo thu te po a soi tela he thu hriathian mak kati hle nge ani akuta thinge ani thu chu a phalowa ma se bongsual thula ero ain phamarna savele ti in a soi zui ani bike gara hian ebili ruang ati real dan hi a soi chok lo du lova anuwa HMP Manchester tan ina an pui thiam hna aruang chu luikara apai tak thu a hril ve ta chau ani bike gara hian HMP lungina tang hian misual torot pui an khongkhom na aming lema po Monster Manson ti a an phu hial Wakefield lungin lama an suan to a Aprili tharang hian zui ve zel takang mole ram huai ka kap ziak tu ze siama rin thei ram huai le thilmak chanchin suile ngai thla ki chu alo nuamani chuti rual ero chuan atong tu ni chu anuam viau lo thunga ke hi no pangte etilovin ramwa le ram chu ale luikal hi nuam kati in ram hnuai hian kalung alen tlat mai peka eng ma tilova ina mai ai chuan ram hnuaya muthil ving ti hi nuam kati thin school chonu kan chol phei chi chuan matluya kakal nge thin rol uzok te phei chuan matrik minti fiam hiya la chutia ram hnuaya hanwa ta ka chuan thom eng emo hi ka hele zo thin ka thian pa pakhat ne na luya kan kal emo thang kan kam emo phei hi chuan thanglam atang hian ka thian pa hian othum deuh hian a kauni hian a hretat thina chu wang chuan tuna phei chuan min zui du to lova karualin khoya wa akal du to lo ani sangni paruk thal alo thlen meu chuan kalo chak em thin silai chu ka hum ve ta midang te po tui the kang turte ruwak turte le chak ai khor turin an liam su sowa yeni thian thum po chu phur takin
khuang tingolam panin kan in akliam ve tan hak naka kalati ngai lo thil ani awangin kapur le mai hun engemaw chen kan kal nu chuan kan re na tur chhuma chul tham chu kan thing ta a thingpuite ina kan thut muan deuh nu chuan pu chhuma chuan ram chin chang tele kan sa chan na tur min han ko mu zuai zuaya ke chu nopang ber kan i awangin tham ral mai than vong par tlan chu chang turin min ti a itlak ruala chuaka rongbol chu kan ha mat sa ani a pur tak chuan ka kal tawata thangte do sa ani awangin chuta chuan ka thunga la sana ka en chuan dar thum le chan vivel hi alo ni to a sachan na a ti tur le ti lo tur min fil chu ka ru in ka soinon mol mola chutiangoi renga ka thut lai chuan ka chaka chuan rerek rek hi ka heta a ka phur khop maya enge ani ti po ka hriat ma havin ka ru in pathian hne na sakhi min ka tir do na wangin lom thu ka soi mol mola minit nga vel ka ha nu chuan wahit pachal hi alo chol maya kalom lo ru khop le ngala engpo ni se alo chok masa apiang ka tur ti tu pek ka duna wangin ka kap tange nge a ka wahit ka chu ka chara phu takin riabok lam chu kapana eirong bolin wahit po chu ka pu ngala thian te lo ho ka ha hlel khop mai rong ka bol zo meu chuan khua chu alo thimfel der to a tham nam tha ka thupa in mei ka pet wanga chuti lai tak chuan karala chuan silai apok ta dur maya anu loka chuan a arenon dot mai voithum arile ta dota kareu tak chuan ka thian te chu an va hlo thling ve o ka tiri ru neu nawa an lo thlen meu chuan ku si mai alo kap chu ni in ba ka silai po voi khat bak an met pok lo ka ngai thalo chuan an silai ka ro na te ka han en chuan mukhat bak an ka bok si lo ka ngai chu a thata lo tana zan ni lai kan riak ta a nep noi chu kap nual to ma ila han hon pui tham em sapui kan la ka lo awangin chol ni po man thang mai kan rela kwa alung awangin chuna hi chuan lui lama kan in chia dai thina ei rel tu kan i awangin sa ka chang ve vak man lawa chon hulama sawa tui tlan ho ri buk chome atan ka hol kol vel mai thin en rin tlaya chuan ka ti dan thin panga in lo mong korte a warung tui tlan chu ka ve chho le ta a ala ma deuh awang chuan man mo lo takin ka kal chho beka kan ri chunga kan thil hriat le tonte ka thian pa sakhi ka tur tu ti hriat lo le mu thei no si lovina athang te hnoi atanga alo ka khal dan te buk lampan na zanlaya tos lai ne na local ma se khentik reng nei si lo te silai voi khat chauka pa voi thum ri ni alang tat mai te kima nge na zamphu kaka kamu reng laya bauta thoi mai te ka ngai tu aneu neva ka thian te chuan enga ma an ngai lo alo wa than to wang te po ani ang ki chu ka voi khat ton na ani awangin anuam thei ngang lova dik tak chuan ka voi khat ram chuana ani awang chuan ka tan chuan thil thar vek ani a ka tha po amuang chi lovani chutia thom dim taka ka kal lai chuan ka chak loka chuan warung rual chu anron sam thut mai ka van phu chiang te lul em thok thei ni ila chuan ka thok sang ngot ta ve ang ka samjong zong hi atil feking ka ria ka hlo na chu azwal tel tela soi thiam lo le mu thei si lo hian ka vela chuan engemaw omtlat hian ka ria a ka khur lek ta mai chuta rung rual chu an han sam le a chumi tuma an ran te hlei chuan ka ngai ati thalo le zuala engthil emaw tak chu ka tong nge don ti chu hai rual ani lo thei to pa inti pachang le ril ru a tong trai mol chuan malam chu ka pan zela
ka chak lok rung rual an oma wang chuan ka silai mu chu savaka an atana ka siam chop chuan ka thuna phim khur takin ka ve tran ta a koi ni a ka han kal meu chuan a koi thum na ka koi le don se ti a chuan ka ma lok lungpui chunga chuan sawadum lian em mai hi alo thuvu maya a hoi hruk hruka min mulo ni in na lang chutiang em a savalian chu kala mungai mai lo thon thua vacha an soibak a hriat po kala hrengai lo dik tak chuan kha sawa kha chuan min tho pui thei hial ta ve ang lo na ril ru nen a kamu ani awangin kamulian mai mai nge po ka hello ka silai mu thun sa siam chop mai maya ka lum chi ani lo awang chuan ka tol hnung heta man mo takin khol thun musip chu ka thun ta zoka chuta din te in ka ve le ta threm mai le koya ka dak chok chu sawa po chu a ngain alo la renga a nai ang bera ve ka tum viau na a hoi shuka min ron mu ka lo awangin ve nai chi ni to lo ni in ka sia a man mo takin ka silai chu chuk tu are min kan kap tapop maya chuta chuan ani kadam chunga mak kati top theilo tur thil ka mu tak ni ka kap che kha akhullu ya khol thun silai mu hi akhuna sangai lo ka malam engthil ma ka mu theilo chuti rual chuan ka bul vela nim le thing chu a che suwa chop le chilin mei khu po chu khoi lama nge an mo tak po hriat lo hian abo ngal duak maya ka lau vak po ka hriat lo lai ero chuan ka chungril atang hian thunun le thilo khop hian ka khur ta chiam maya ka tu mai dona ka hriat awangin ka bula thingchu ka vuana minute ni ve ka chol det nu chuan ka thil ka chu enge ni te reng ti chu via ka chak tatlat maya pur tak chung chuan lungpui lam chu ka pan ta thema chuta ka thil mu chu amak ngei mai lungpui chunga chuan chak ai te tak te anu chudam kan ti tiat lek khi atanga aloka phelphok chuni in amak kati ema oi harsa kati a ma se bo pu tur khan zon ngial po in eng ba mu tur om bok si lo chuta chuan karil ru a ti hian ram huai ka kap ani chiang mai kati a